Dog lovers hi chini kanoma chikhat jok chu wingena em tu mishing te naw ang maya duat taka enkol thin tu le anthia mit tuitla sun thin tu te annia dog lovers chidang le te chuan ansa an achin wingena cheu kan ngaina dan ainang lo ani tununa video kan entur hi dog lovers masazok kan soite pual deu ania ui fashale enkol tu pon nei lo ui chuang tlai takte ma se an thian har sana tok tana atop thlenga rinom em mai chanchin ani ka soidu alowang hanen mai te khai amunomiti in irilu an khoi ngein karinge ui pakhat kongkan tum chu heti hian kar chak takatlan hian asuleng virnok maya athi phangem chiang dewa hanen chuan ala cheti kan mutheya ala thi em love ni masela shiat na lo unconscious in aom ningein alanga atho chuak thei tlat lo mai heti hian moto te hian tan an top chuan silo awangin konglai taka uilet reng din mun hi ahim lo hle maya la son tu dom vat lo chuan an chil hlum palang thi a hlom ta hle ni video kan zoom lek chuan ui pani ron lang hi kan munga motorina sutlai chiaka chu an ron mu man lo ani heng ui te hi in kom thin an ni chutian thian pa kholai le reng mai anan mu chuan adin mun ngai to in heti hian an vakal nai dek ani ui pakhat jok hi akela bai au zui ani he an thian pa chu acheta hau lo mai athito hi alem ni an vakal nai zela li theite la chu an ron tlan zut reng mai bok nen an him lo hle ni hetian trak pakhat pe chuan aron kar che tlan ver ani thilom zia chu hei ni motorina chil hi CCTV omna te ui ani ui pani dang te hi kholai ui stray dog ani in to sol tok tu ui nen hian anin kom ngai em anina a ho tur che ti hian van doina atok ta ani heti hun lai hian ui nei tu te hi an om lova CCTV tang hian thilom dan an nuwa an thre thiam chau ani an thian pa chu kai tho an tum viau nanga engtin ma a chhon lo motor ron tlan chu lo ve viau thin ma se an thian pa hi kalsana phatsan mai an tum bik akong lo motor khatizat khan an tlan pel to ne atu mala chuan engtizai zenge ni tia kongsira han hun son zok talpo ti tumanom hleilova kholaya minute li zet che som theilova ale thal nuwa chuan a thian te hian ngai to na thar an puta a thaina le chakna zong som khomin pakhat hian aha mangin kongsira anuk chuak ta ni kongpui hlau om tak chu an kalsan theita ma se ui hi aladamem engtin ma chon thelu awang hian
ti har tumin pakhat zawk hian ala bei tral renga anuk tamai ni a chen palaka hian beidon mai atum lo hetia nu kwal shep nuwale motorina suta changa minute sarele second somli panga che hian uya hi aron chein aron thau chuak thei ta lol mai ni ala thilove alu ero ala hai le ni turani hei athal tep mai ui nei tu te hi anron ho chuan an ui in liam chu an muta vetia an kalpui tawat ani wanei tlak takin ain liam nahi a serious lutuk lo ani an cctv anan ena thil thlendan zong anan mu chuan stray dog te che dan khan an rilu ne ta em maya an chen pa an phatsan du hau lo kha an lo mani atuga chuan khang ui chuang pani te kha an ui kom turin anon kal ngei don ti an ria lom thu soinan ei tur chaber ber anam chunga an lai ngai lo ni ngei tur cho tha chu an kota an lo da sakta ni ke bai au chungin anon lang ta nge ya cho chu muin anei ta ni an pa hian va pan nei atum chu an lo hlau le maya lom thuam hril thei po an ni lo an trida mai ni nuber po hian nuwa mulein ani po hi an lo hlau le zelani ani thumnia chuan an ina hroi ho a an chung ko alak lu tumin an nu pa hian kholai ui pani te hi zong turin an chuak ta a har salo takin an va mut thoya anni chendun hi tomen jeriang mai anni anin thla theilo asura sa noya po anin zui chot thina nei anni la chuan an lo hlau em zela an tlan che dor mai ni heti hian ei tur mangin an ve thlem ta a wiril tram tangang chuan chu thlem na chu tor zo lovin anon kal nai ta shet ani nima sela an duangin an la hroi ho thei tari lo ti dan dang an ngai to ta a anin an ron len le chuan gate chung lama anei tur chu an da ta a chutia anei lai chuan gate chu an khar ta a uite chun mang ang ta le ni chu han tum viau ma se an chuak leng tlat lo manan han tuma an tlan chena sa le ni topa chuan an tang pai to ngang lo ni turani heti hian room ro ka hian an bok ta le a min lo an ni lo zele an mani an kol tum tu an ni zia ti lan tir tumin zoi muangin anin nel chho tirin an chunga that an chuat ta a heti hian hun an kal chho zel nuwa chuan an tuma an lo tling chho ta a aninga nia chuan an mei te po an thing thei ta an tlang nel chho ta viau mai damdoina roin an multe an zia kol saka liam neu an nei te an kol chho ta ni rinai nan do thadu zek mai
ui ke bai zok ke te chu anan x-ray ya van doi thlak tak main ti dam thei to lo khopin alo in liam ani Beisele phut let nei wang ni hau lovin rilu thatak puchungin an thian pa kholai let reng an chan chuak ka ani a an thian pa ta na an rin omna lo mu tu thinlung nein heti hian chung ko thara nun thar hlimam jok nen bul an tran chho ta ne tunchina chuan ei tur zongin bolho bom an hai fo ngai to lovanga mi poisoi laureng rengin tridegin kholai anwa angai to lovang uite hi ran mai mani se annu na tang hian an ton tur kan wanga em uyang mai hian an mani en kol tu an chung tele an thian te ta na rin om hi han ni taila uite ang mai hian kan chung kwa kan kop puile kan thian te hi ne mai lovin ni tin mai hian atharin in lom thei zel ni la chu he khoveli anuam le zual ngotang le